Ai tho tawh em? Tho lo. Ka ka video hei lo en em ni zan ami kha? En lo. Mina ka kawnpuia ka kal loh zia chu i hre tawh mai em? En lo. Sumtuala pangpar zuar association ho na ka zu inhlawh ve alawm, ka zu vlog sak alawm. Nang pawh hi thil ti buai thlak zawng hianin i ti deuh tlat in ka hre tlat. Engtia ti buai thlak zawng? Mahni a vah phar ching a. A, ching nang chu khang te kha chu ai ben ang khan a ni lem lo a, min rawn sawm kha malsawm a ang deuh khan ka zu vlog sak ve a, lo en mah la kha ka dah thar vek a maw. A hma hma zawk a nia thil dang. E e nimin a mi ni lo maw. Mahni a kal tum a, chuti khati ti kual a, duati te pawh ka zui dawn, ka thlah dawn i ti kual a. Mahse rem in ti lo a ka kal chuang hleinem. Ai chaw e mai a hneh awm. Ka hrilh vek chauh a, in phal lohna ka kal chuang lo va. I kal leh kal lo kha te tumah in rin loh in rin sen pawh a ni lo a, nang mai una kal i tum tawh kha chuan thu pawh i nei eng emaw i thil awm thei pawh a nia. Umm ka video kha lo en la maw nizana ka dah thlap kha kha. Kei chu ka peih lo ka tiangah ka inhnam hlauh peih lo. Khawpin tih thil rilru khel ngai deuh a thil tih hi mi hnawh chhuah pawh hi duh deuh ania. A teuh lo a, ka kalna turah ka rawn rawn zel che alawm. Hei ha chu i va kal reng reng. Kal lo ka tih kha niminah ka sawi vek tawh kha. Ka lem hi chang an awm a ni. Chu chu lo mak ka ti em em thin. Ka aw ang te hi phone ah hian sawi an awm thin nge? A ni leh enge nimin velah pawh nimin ni lo Kristian i nimin pi enge ka biak pawh i rawn tawng ve ut ut chhan kha. Khang te kha ka ni lo hrim hrim ka ngaithla vek keimah te chu hetah Aizawl sumtualah ka awm daih a ka vlog a pangpar khawi ho Zuarin min chhawr a maw? Hlawh pawh ka zu hlawh ve nual alawm, lawmawm lutuk. Nu ho an nia, pangpar zuar ho maw? Kha Pu Pawlte pawh ka ka zu hmu a, ka kawm ve kha ka channel ah lo en mah rawh. Nizana ka dah tharah khan a hre vek alawm, i awi loh hian Pu Pawlte zawt vek rawh a awm ve alawm. Pangpar zuar, pangpar a lo zuar ve a. A kei chu ka peih vak lo. Awle, hei hi tuna ka ken mek hi Buanglianthanga Baptisma Certificate a ni. Vawiinah hian hei kan hmu mek ang hian Kulikawn Pastor Quarter ah kan kal a, Buanga Baptisma Certificate hi kan han tihfel sak a. Rev. H. Hrammawia Khawzawl Vengthar Pastor bialtu ni tawh fel takin min lo ziah sak thei hlauh a, chungah kan lawm hle a ni. Pastor biak a nuam a, tihian Buanga chuan Baptisma Certificate fel tak a nei ta a nih hi. Khawi ang ei zin leh dawn. Khawi ang mawi kal leh dawn. Thiam huam mai a. Vawiin chu tak takin a hei Pangpar festival an nei dawn a maw? Umm. Chutah chuan vlog turin min rawn sawm ve a nih hi nu ho i. E va tha ve, Aizawl ah maw? Aw. Awle, tunlai chu ka video ah hianin kan nu hi ka tih lan tam a tul tlat mai. A then tan chuanin a lo ninawm deuh mai thei a, marawh chu khatiang lam kha a ni lo va. I ka be member pui te hian engtik lai pawn min zui reng a ni tih hi an lo hriat hrim hrim hi a tulin ka hria a nia. Hlim kan duhna lutuk lamah hian ih kan hlim duhna lutuk hian ṭahna te pawh min thlen ve fo ṭhin a ni, mihring nunah hian tiro. Chuvang chuan he video hi ih funny program a ni dawn a, nih phei chu hlimawmna lam mahse thil kal tawh a lemchanna thil a ni tih kha a bik takin Rev. Cross-a leh Doctor Buangpuia khan lo hria se ka duh a, kha pasal ṭha chu hrilhfiah vak a lo ngai lo va, helai Aizawla kan khawchhuak ten an lo han hrilh nge a ni, min rawn man chhuak tawh a. A nui a rawn za hle mai a, chuvang chuan ani kha chu insawifiah vak ngai tawh lo turah ngai ila nia, dawt bur ti ringawt mai a, ka crew tena min hriat reng hi chuan a fel lo ve thei tlat mai a, chuvangin eng emaw kan duh loh deuh thil te pawh hi a thleng ve palh thei a, fiamthu a sang lutuk mai hi kan fiamthu hi ziah chawp leh inhrilh lawk chawp vak a awm thin si lova, kei ngei pawh hi Bangbo deuh deuh hian min rawn bawm dawp dawp zel mai ni. Bawm kam thiam an tam nasa mai sia viewer zingah chuvang chuan ih a tla chawp hian kan nung nawk nawk mai thin a ni a. Chuvangin he video hi a bik takin Doctor-a leh Reverend-a khan in lo en chuan in mi puh chhiatna leh hek chhiatna zawng zawng kha thil tak tak a ni lo tih in lo hriat kan duh a. Ih a takin in tan kan tan helaiah Aizawl a awmin zin chhuak lovin ka awm a ni tih kha in lo hriat fiah theihna turin he video hi ka rawn siam dawn a ni. Amaherawhchu chutih rual chuan ih in bang bo deuh lai in awih tlat laia nimin vela a a ninawm em mai zinah min puh tho tho tia ih kan in phone na voice record vel te a nuihzat thlak lamah ngai tawh mai ila thil tak tak a ni lem lo bawk a ka rawn fiamna cheu a ni tih kha eh kan rawn fiamna cheu a ni tih kha in lo hriat kan duh a a nuihzat thlak zawngin ngai ta ila He Lalkhuma chu Siaha leh Kawnpuiah a kal lo tih in lo hre dawn nia. He video rawn palsartu PPZA Pangpar Zuar Association chungah lawmthu kan sawi tak zet a, he sawi in neih chhungin in lo inhralh thur thur dawn nia tiin duhsakna kan hlan let cheu a ni e. Aw eng ei tia? E engmah. Hei Khuma kha engloah khan Kawnpuiah khan a kal a. Ngati nge? Ka ka kal suh ka ti ka tia kal lui a. Kal tawh se. Kal te chuan a kal ni mai a. Mi hmai zahna pakhat mah hi nei tawh lo. Chu e, ka thiam lo kei pawn. Lo hau ve teh. A hauh hleih thei ni thei nang kal suh ka ti ka tia lawm a ni pawh. Ngaihzawng dang hi ka zawng ve mai dawn maw ni. Maw? Pa ni thiam lo a thing e. Tunge a? Hei Ramnuni pa. Nih chu in pahnih hnih a inrawn hau ang ai. A reng reng a dah Lalkhuma pawh hi hmuh ka duh deuh a ni, hau ve deuh ka duh thei pawh. Nia, chang leh Kristian i tia maw? Nia chu Siaha te khan a kawng kal em a ni tunah pawh. A ni le hruai i Aizawl in awm chungin Saiha lamah kal e. Kawng kal e, chu chu lawm kan inhau hrep alawm. Tunah pawh kawn tui tur program a duh ang leh kawn ti. Nia hei vawiinah kal alawm bike in. Maruati kha lo bia ula lo Maruati khan lo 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 be tha lo che la maw? Maruati kha in bia anga lo be tha lo se chuang vel chu nuam lo tiang a rawn let leh mai ang. A la duh lo kei pawh ka phone thei lo. A la duh lo a. Aw a Lalkhuma hian midang biak a khap a ni maithei. Zawk a nih kha. Awi awm loh em e. Ka call ngun rap thlak che aw. Mai nih kha. A a mi rawn zah zel suh thil dang i ti nei nih kha Lalkhuman phone suh ti ni maw? Phone suh ti lo e. Pawisa te pawh in puk tir ta em? Puk ah ka dil reng reng hleinem. Ka puk tir ang a ti e. Puk a ngai lo a ti. Engtin nge a pe che a? Aw. A ho. A va a awi awm a si che. A to hmang khan kha nangmah ni sawi kha maw? Umm. Umm. Veng ting thum vel ka rawn Gpay mai dawn che mi i ti a ti a i tih kha i hria em? Aw. Chuan kha kha ka sawi lang a bulah maw? E. Cheng sing khat vel alawm te ti te tian em em a ni lo te. Aw a sawi zak veng a sin i bulah hian tinge zawng zawng a sawi duh nga. Aw a zawng zawng tia ka hnenah a sawi dan a chu ka sawi. Kha te chu kan pahnih inkarin a sawi chhuah chi pawh a ni lo a. Tune. Ni a nileng pawh a ni bik lo a. Pahnih inkar te ila ti. Enge in inkar chu? Aw kan pahnih tih tih nia. Aw in tih tih pawh ka hnenah i sawi a kei pawn a hnenah ka sawi ve a ni mai a tunah a rawn chhuk a ni lo ami? Chhuk e hei inbual a ka englo dawn mawn le tia ih ka zuh eng enge kha khulai umm bus accident na vel kha maw ka zu block dawn mawn le tlai lamah hian a tia. A khang lai te chu reh reh a chu pawh ni se Zang a rawn kal na tawk vel vek a nia. An nu pawh an nu pawn a rawn sawi kha a chu a chuk a chuti kha ti thu awi loh a ti kha a rawn phone lo che a mi an nu pawn. Phone aw phone e kha a rawn kal ania aw tia maw school banin hma khan a rawn phone a ka la hman lo a school banin ka han phone a ka han call back a lo sawi a a rawn kal tak tak pawh ka ring lo a. Lo hrilh la, ui ka mit a mim. Thupungin lo hrilh la maw? Eng maw? Hmuh nge Lalkhuma chu i kal tir mai a, in pa nia control ve ta che tih zawngin hre em? Aw nang pawh i thleng duh tho alawm, lo hmu lo mai la ka ti ka tih pawn. An ti mai tih. No lo hmu lo mai la, lo bik bo chhan la ka tih pawn i duh hleinem kha. A lo kal dawn tih ka hre hleinem. Ruatin. Mai mai emaw ka tia dawt min prank turah ka ngai a, mahse lo kal tak tak reuh bawk sia. Ai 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 ti zel ai. Tunah pawh then te in atangin nih hi ka lo biak che, ka tawng a hriam tih ka hlau a. Enge hria em em pawh hi a karaoke tih nang pawn thlalak pui vel kha i lo tum a. Ka tum lo e a. Chunga a lam a lam thin a, chutiang khatiang in a tia, i lam thin te pawh hre vek lo. Nang pawh ni hre tho lo an video call ah pawh. Ka hre lo, ka hre lo, i lam thin. Aw ui te chawi liak a i hre tawh lo niang chu. A lo thlen tirh pawn ka tia a mawi lo hei u Khuasa nen thu kan thlung vek tawh a chuti khati ka tia maw. Tunah ka chhuahsan mek a Lalkhuma chu phone te hma hruai emaw. Enge? Aw thu awmzia chu hrilh ve rawh, hmeichhia mahni a awm ania ka ti ang a. Aw in khanah riak lan mai lo. Nia chu chu lawm lo phone mai rawh ka haw ngam tawh lo nih hi. Phone a ngai hleinem, tikhan in khanah an thawk la. Rawh, haw leh nghal rawh ti rawh. Bike in a lo kal tho a. A nih loh pawn hotel hran buk rawh ti rawh. An homestay ah pawh riak suh ti rawh. An inah pawh. A chutiang ringawt nang pawh rin i kai bik lo maw? Enge rin ka kai loh na? A rak sa rem zum ve hepa hi chung riau lo mahni ah pawh hre lo mai thei a Kristian nen hian an sawi kher a maw Suai hnenah pawh ka zawt a Saiha ka la mi ka ti kal e a ti Suai pawn. Aw Kristiani pawh rai an tih kha. A ti mai mai kha ania. Siaha ka thianpa englo ah a awm a. Madua chu chu min rawn phone a, hetah bomber benah khanin i lang thin tiraw teh awk te hei hmeichhe pa ber khan Kristiani a rai a an tia min an sawi nasa lutuk a tia maw? Chuan he chumi biruk tum chu ni maw ni hetah lo kal ka tia. Lo kal dawn a ti i tih khan kha kei pawn ka sawi vek a, rawn biruk a rawn tlan chhiat an nu hmel hmu nuam dawn bawk si lo a. Rawn rawn biru ka rawn tang chiak eng emaw kual vel nan hman se tum anga a ho deuh a khum a hi ka rinai in maw nge lah an sawi hmang a ni ka nih chuan. Khaw ka pawh rawn kal dawn naktuk ah te ka ti zawt ka sawi tawp. A haw nan ka tia maw? Lo kal dawn tih pawh ngai lo. A riak lo mai rawh, nangman ti mai rawh tlang deuh in. Nangah khan lo phone ve hrim hrim la maw? Mawi lo tih vel khan biru ki tum a mi i sual khup nan ti rawh. Tiang ringawt chu dik lo reng reng a, thing em mai reng reng. A vawiinah pawh kei chungah khatah ka lo ngai nang pawh ka call ka tum char char te a ni, min tang pawn ka call thei lo che a. Lo khuma nen pawisa chungchang te pawhin sawi ho a, inthutlukna ka ngai a, kei chu engmah rawn sawi ve kha ka tan ka tum pawh ka lo tum tawh hleina em. A dik chiah lo, i sawi chu dik chiah, i rilru kut hmang pawh dik chiah. Mahni welcome a tih khan pawisa te pawh i mamawh ru ni maithei a, i thlahlel ni maithei a. Chuan ka ke in rawn sawi vak kha eng nge tulna vak pawh. Siaha atang khan a rawn kal phei peih hi ka ring lo hrim hrim a ni chu maw. A lo rai ruk vang a niang a lo va tlawh vel maw? Ka rin vang. Tun hnai te a ni ang. Hei thlah chunga vawiin ding sang e. Vawiin ni engzah nge ni 17 mi ka hre lo. Chu thla tirah a vui chhoh tir ang vel enge ka hriam lo, a rai tak tak nge tak tak lo pawh a hriat chuang lo maw a. Engkimah khung a phet dan hi a thing em mai. Chu chu Lalkhuma hi hrawk deuh phawt la, chumi a chhanna che chu ma hruai i hrilh rawh. Ngei ngei a ngai. Ma hruai tan pawh maw a rilru nat thlak dawn lutuk. An fate pawh ka khawngaih kei chu maw? Ka inhnamhnawih duh lo hrim hrim kei chu mi nupa inkarah maw? Puitling deuh a rilru phawt a, tur eng emaw zawnga a lo riak a riak a eng emaw zawng a awm nih kha chuanin a cash ang emaw zawng khan siam daih tan mai la. FR ka theh lut dawn hrim hrim. Sum ka it su leh lamah he lam atangin sum ka hriat i nei a magistrate vel. Eng nge maw ka it ang a ni sum kha a ka in Pathian zarah ka inchawm thei lawm. Mualphona kha a chi lo zawk. Tunah hian in hnam hnawihna vaccine i lo hruai nen hian engtin nge in then chho dawn nge pawh hriat lo a maw? Chu tak chu i thianpa nia unaupa angin tikhan in awm bawk a, unau ang tak takin in awm a, a chhia a tha chuan in inzilh tawn tur a nia, Lalkhuva pawh lo zilh la, a chhanna che pawh mah hruai hi i hrilh ngei ngei a ngai. Buaithla Rohnuna lah hi. Ro hnun a tir mai la, kei chu ka hnam hnawih vak peih vak hlei na. Ro hnun an engmah kha sawi ka lo vang a ni mia kha. Aw maw Lalkhuma chu kan kan. Aw hello. Hello Kawnpuia chu ni kal ami? Aw aw a enge ta. Aw i kal ami? Aw ka sawi mawlh mawlh kha i bula. A ka sawi mawlh mawlh tih ringawt ka kal lovang i ti hriat chang leh. A zan khat riak hlekin. A rei cham kha chuan ka kal ngam ta lo nih kha. A rei cham tih a rei chamna chi pawh a ni hleinem nupui nei a. Nia. Dawn piang rawh ka tia i tal pherh zel kual ang a i awm chuan in nu bulah pawh tha deuhin awm mai rawh. Aw. Ni hman tih eng emaw palh lo awm pawh ni se i ti palh e ka tihna kher ni lovin palh pawh lo awm se in nu nena in inthat in in then kual emaw nghir nghona ka tih eng a awm dawn chuan in mualphona mai mai tur. Hem a phal ka lawm a phal a phal a lawm ti mai ang maw? A phal a lawm tih ringawt kha tak tak nge kha i thlenna nu pawn I haw i rawn phone teh haw tir leh nghal rawh ti a ti hi a ti a ti tlat a. A chu la la. Rawh a la hma em a ho lutuk. Inah kha chhuak chhuak teh suh a. Ka lai shooting ke mi tih zan lawn e bus accident a tih vel mai mai a. Eh vawiin chu chu chhuk Ka nia engtin nge maw ka ka zan haw daih mai no mawn le. Tih tur a awm lo tih tur a awm lo a ni pawh ka rawk ke tih vel thlalak lam tih vel. A Maruat Maruati phei chu hmuh pawh ka tum lo. A chu tum lo phei chu ti nge khatah i lu in bual a i ti khan. Accident na accident na la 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 kha a ni ber a kha ka tih chhan kha chu maw. Tiang ringawt zah zel chu thaw la inah awm rawh a mawi lo zawk inthlahrung deuh nawm la i fate bulah pawh inthlahrung la inphah hnuai la nupui fanau ah pawh maw. I dam tha em? Dam tha lutuk bik lo kei chu. Enge i serchhip ah chuan i chhuk ta lo a. Chhuk lo chhuk lo engmah tih fel mai theih chi ni lova ka peih hrih lo. Aw chho leh deuh rawh chuan ah khan a sawi hmangah khan enge i tunah khan a awm em Ruati chu. A kan la inhmu lo hrim hrim. Sikul an la kal a an rawn bang deuh chauh a bakah biak pawh ka tal pe lo. A in pawh in mi chu hriat nghal i zawt chawp nge. Umm. A in bual a tih che kha. Chutiang mumal in kawm pawh kan la inkawm lo a. A amah pawh a ka rin ang a lo ni vak lo a maw? A chutiang a ni lo a hma zawng pawn in ina a rawn luh zuk zan a tlaiah pawh engtin nge tah khan in inawm khawng eng eng tih ka tia kutah Zonuaiah kan kal te tia ani pawh kha a fair vak lo thei tlat. Aw Reilo te kan kal a Zohnuaiah khan chu zawng chu ni mai. Engmah khatiang zawnga. Khatiang anga mi chulai a pasal nupui nei reng in a tih pui tei pui chu kei chu ka ti deuh tak tak vi a ni vek lo nge. Mi te chu hei kan va leng satliah ve a kan va dak a a maw a loh thei lo a khatiang anga a kawp lawr eng emaw zawng hi chuan kei chu Ka ti tawp. Kan hma lam hun kei kei leh nangni a rangah pawh kan content karah pawh rilru put dan thiam a har deuh tlat maw tawh a. A, ka haw daih ngai mai lawm chuti chu Chaikhama a hnai tho a bike chuan maw. Fuh lo inah inphah hnuai la inah tha deuhin inpui fanau ah pawh eng emaw ta lo awm a nih pawn an hre ve vek dawn a, inthakung dawn awm la. Chuan thil te chu a ral leh mai dawn a maw? Umm. Riah chiah kha chuan a mual pho ve theih tho mai a, riah miah loh kha chuan min. Tho te a, tunah pawh kan hre sup a. A, ka kal min an la hre vak lo ang, ka riah loh chuan maw? Duhkima pawn a hre tho a, kei chu Engtinah a ruati pawh kan lo be ve a ni pawh a tenawm. Ka chhut ka chhut in ka ring ka rin rin lohna hi a thui tulh tulh mai pawh a. A ring rawh u, chutiang zawngin kan in en lo Maruatin an chuan maw? A khata lo kal pawn Aizawla lo kal pawn keini hmu loin alawm in le chu. A engmah khatiang lam zawng kan rilru a awm lo. Entir nan kha nangmah pawh i in then i then thenawm nu VC nu nen in inkawm ta khatiang chiah kha kan ni mai. A, ani te chu in a nih theih lo, pasal nei lo a nia, Rinmawi te chu an pa te nen a lam a inkawm vek thin. A inang thei lo, nang te chu Khatiang kha ni pasal mai. pawh ni lo, nula pawh ni se, Khalaia nula in lu a zuk chuk kha a ti e, a inang thei lo hrim hrim. Nangmah in a mi aw? Ni lo ka leng. Kei chu ka peih vak lo ni aw. A ka haw nga ni mai chutia chuan maw chaw kan ei zawk zawk anga maw ka riak lo mai ang. A hrim hrim ei chu chuk tawp a lo a. Aw, ka sawi tawh kai bulah pawh. I kal dawn te pawh i hrilh lo a mi Ruati pawh. Hrilh hrilh vak kha ka tum lo, amah amah vanga kal ka ni lova, ka bus accident na. Chu ngai lut leh tho a nia kha, zan riah kual vel kha hisap a maw ni. Hisap nang, a hisap deuh e, a chhan chu chawhma lam khan pangpar huan ka vlog a maw, pangpar zawrhna hmun chu Aizawl ah khan min rawn sawm ve a pangpar festival. Nge? Enge ti ui ka rilru hi a hah teh mai nia. Enga eng mawi hah chhan? Ka dam tha thei lo lutuk hi. Mi rawn bum tum tawh su. Enge bum enge? Thiante bulah pawh i i rai in ring zel lo ami? A ka ring hlel lo hrim hrim keimah ka dam tha lo em a chu chu ni mai. Ka awih lo ka awih lo. Lalkhuma pawh ni tuma la duh lova. Ka nia a buai emaw ni ka tia. Tih buai leh tih buai. Hello. I rai an lo mi. Ui ka tai na lawm. I rai lo mi rai pur ringawt em rawn biak. I ka rai lo ka tia ka rai ngawt ang. Maw? Enge rai lo ti leh a? Ninawm lutuk chu a. Enga? Ninawm lutuk chu an awm. Enge? Enge enge ka rai ngawt anga duh duh hunah a rai thei mi? I period pawh a tum bung an lo ami? I thi hun an lo ami? Ka period a chhum bung pawh chu ka ti hlei nen. An rawn sawi vek kha ni chin lawk a. Chu in. Chu in tei tih a. Tihian an bum mai mai che lawm ka chhum bung lo. Ui nang chu tikhan i ti zel a nangmah ber i awm lo va a rai ngawt thei thei nen. Maw? Lo chuanin. I luak te chhuak a, i awm dan zawng zawng kha. Aw chu te chu dam lohna vang pawh a ni thei lo. Ka dam tha lo tih chu chhunah pawh ka dam tha lo a ka tia ka hrilh vek che kha. Luak te chhuak te chu dam that loh vang te a ni thei a. Tawp dap tawp bak deuh a i thil tih kual hi ka ti vak lo nia. A min an bum mai mai che lawm. Bum lo ang bum lo ang. An bum che ni kha enga ti nge maw ni nga ti nge min min rin loh le aw ka ti. Lalkhuma nen hotel ah kan awm dun lo. I hrethiam tawh em? Nga. Tunge awm dun ti duh a, awm dun rengin sualah thil sualah tunge inzep lo ngai. A Lalkhuma te pawh nupui nei lai nia. Tunah pawh ruati pawh kal kal a tum a nia, a lo kal daih tawh tiraw. Enge i tih? A, mi bia mi be teh su. Thudik mi hrilh lo. Thudik ka hrilh ang che. Story sen riak, inriak, chanhnin riak. A tirah pawh ka hrilh dawn che thin a rem char char nih kha. Nge kawp reng mi, a tei zui, zui rawh ka ti mi. Ka rilru na ka tap a nia tikah min hrawk suh. A tei zui, zui rawh ka ti mi. Min vo bet alawm. A vo bet che maw? Aw. Nge ral khat a vo bet thei awm. Aizawl ah. Aizawl atanga rawn kal dawn tih pawh ka hre lo lawm. Hre lo pawh i zia zel suh. I thenawm khawveng i nei he pai ka duh lo i ti duh vei nem. Pi Tluang, Awi. In mu tawh mi? Kan lo mu tawh a, A ka nih lo ka ring muhil deuh a. nghal sak a. In la mut loh takin kan ti a, vawiin kha maw? Kan han kal a, khitah Kulikawn Pastor ah chuan Pastor quarter ah chuan maw? Aw. A lo fel khawp mai a, hei min ziah sak vek a maw? Aw. Chuan a hmanhmawh thlak em sumo ah ka rawn thawn dawn nge? Buanga i birth certificate kha maw? Aw baptisma certificate kha. Aw. Ka rawn haw hunah ka rawn hawn dawn. Engtik nge rawn haw i tum kha? Aw, kan lo thlawh a hun hun hunah hian a ni mai a, hnuhthual a hun hunah maw? Aw, chuti chu chu hnawh hram in zo chiah aniang a tiraw? Aw, hnuh hram kha hei kan zawh hnuah hian kar hnih vel a ni leh tawh maw? E ni, tichuan i haw har tawh na. Nia, kar leh ah hian ka rawn haw mai thei a, a nih loh pawn a lehpekah chuan ka rawn haw ang ka ring. Aw, a bo mai mai ang tih te a awm ve bawk sia. Ni e, kha lamah khan a hmanhmawh thlak chuan Khawzawl sumo rawn thawn kha a harsa chuang lo a, marawh chu a hmanhmawh thlak lutuk loh chuan ka rawn haw pah a rawn hawn pawh kha theih tho a. Aw, a, a buai thlak mai mai lo, mi tan pawh tikhan i rawn chhoh hunah rawn hawn mai la. Aw, Tha mai lo mawle. Ni e, chu chu chanchin ka rawn hrilh lawk che aw. Aw, nia chuanin vawiin chuan tun eng nge Buanga chu rawn phei ami? Theinang, kan nupain kan kal a, Buanga awm kher kha a rawn phei tha duh bawk si lo va, hnahthil ah a la awm sia a rawn phei hun a hriat bawk si lo maw? Umm, thil pawimawhna te chu a hre ve kar a se eng a ti nge? Umm, a a, a huh em mai. Buanga ta chu a beisei let vak neih chi hi ni lo maw? Umm. Hetia A, a tana tha tur kan tih theih tawk te te han thut kawn chi hi a ni mai a, thil harsa pawh a ni lo a. Tikhanin. A, a hla tham bawk sia. Hla tham lo ve, keimah nin bike kan nei hrim hrim bakah khutah Sumtual, Aizawl Sumtual lamah khanin pangpar eh flower show ah khan Vlog tur khan min rawn ti ve hrim hrim a tah chuan kal kha ka tum hrim hrim a maw? Ka kal hmain kan han peng zawk a, chutiangin hun leh tha vak ka seng chuang lo. A lo fel khawp mai, Pastor pawh lo hre khawp che maw? An fel khawp mai, Pi Tluangi te pawh an ngaihawm khawp mai te a lo ti ve luam a. Keini pawn kan ngai lutuk a lo a fel lutuk kan pastor kha maw. Awle anih leh ka lo haw hunah ka rawn hawn ka rawn haw na ngai ka rawn in in a chawl pah ten ka rawn dah mai dawn nia aw. Ni e awle awle rawn Mang tha umm mang tha tha ule. Mang tha u kan lawm lutuk e aw. Aw awle awle. Kan thutir lamah Kawnpui Torch. Thulh a nih thu te, lemchan a nih thu te kan rawn ti lang a, kan intifihlim chauh dawn a maw tih laiin kha Kristiani a rai no ta tlat mai le. Tunge a puh dawn? Tu fa nge ni dawn? Online a Kristiani rai no hi online a fa nei an awm a mi? Engpawh ni se thlirtute min lo en zel phawt mai teh u.